Sinin chan na chuan kar chhunga president Zhao Jinhang le anupui hual Juwenji lo chu in sumdo na thila chhuak an ni a an driver chu Kinyulin ni in Wenji nin an lawin kop ve to china Wenjin chu hlimlo le in front glass atanga anin mel chuan Wenjin chuan a rilru chuan in chen to chung si a rilru lana teng hi a she oma kanin hmangai zia zalen takin kan soya mase kan mi chuan ami hmangai chu a musi a ati a li fan chuan lai chuan jaw phone hmang chuan a kaina chu a thla zoya Wenji la chuan shelawin Yulin zok chu alo ka ya an chwa don chuan Yulin chuan lo ka nget sawin Wenji ni ne en chuan a rilru in kin Yulin kanin chen to ti in a chhuak ta maka Yulin chuan en zuin zu Wenji ka kaltir ngai lawang che ti in anui suka sumdo na thila an byak tinen chuan chu hawin Wenjin chu tunge ani an zota Mr. Zhao chuan anupui hual ani thu te chu a shela chu pa chuan nang hi Fenghua chamber nei tu president Zhu fanu mo ini inin me hle mai president Zhao tinen inin zom nge va theinan ti in an tos don chuan Wenjin chuan awai na thlawa intifai turin pa chum lam chu apan ngal a in silfai la chuan Yulin chu aron luta Wenjin chuan enge hmeichhe ba chu ma tei ron ti iom na turani lo ati chuan Yulin chuan Miss Zhu ani nen khan in lu don ti ni emni ati chuan Wenjin chuan tenom lu tuk ti in a beng ta se a chuta ba chu ma chang chuan ni pakhat lo chhuat chuan alu na chu adik lo ti a hrethiam nga la Yulin chuan ba chu ma pot luta na yin tu na enge ati a Wenjin chuan engthil ngei ti hi ti ya chwasan le mai tum chuan Yulin chuan a re ka Wenjin chuan Jinhang ne ka intiam vek to alo ti Yulin chuan a beng bula chuan a hmangai che i ringem ni I hmangai na aphu em ati a Wenjin in kalbo tura ati lai chuan ba chu ma chuan Mr. Zhao le abyak pa kharon lutin an ti ti a Zhao chuan te bula Wenjin koramu chuan a ngai chu a thalo nga la abyak pa a chong mul mul lai po chuan ngai sak vak lo hian a chang le ta Yulin chuan I pasal hual local chu isha em pon lama I koramu chuan aron en chiang nge yang ti in a kes nga la Mr. Zhao byak pa chuan a chwasan nu chuan Mr. Zhao chuan endik tum chuan a ding Wenjin a lo chwa chuan tinge mi pa ba chu mai om ti in a zot nga la Wenjin chuan a shat lau tak chuan ka man mo lu tuka ti in a changa Mr. Zhao in a lo chwa na en chian tum chuan Wenjin chuan a kuta lo wanin Jinhang zan in chu in tam su o ati chuan Mr. Zhao chuan ole tiya akor hak thatirin ba chum aman tur thule lova chuak ma satur chuan a shila Wenjin chwa nu chuan ba chum chu en chianga ma se tu ma an lo om to law abul che achang chuan Yulin churun chuak ve ngal ma yin I mang ve do nim ni ti pa a akut silin a chuak ve ngala Mr. Zhao chu angai chu a thata lo hle pon lama Wenjin lau thong le te kwal sek ma a tak chuan vadingin in nem turin shilla ka swai huang che tia shilin anui ta suka an ho chuan Mr. Zhao chu a ruilu tuk wang chuan amu hi la Yulin chu mutura changa chhuakin Wenjin chu pot chhuakin kis maya tum chuan Wenjin chuan engthil nge ti Jinhang om ve reng hi ti in nya la ma se Yulin chuan ngai poi mo lem lo chuan a kis buan buana Wenjin chuan engthil nge ti hi ata em ni ti in a beng ta sia ma se Yulin chuan o ka ato ni hi ti in ngai poi mo lo za chuan a fop le a chuti lai chuan kar chhunga Zhao chu lo harin rui har chiang lo chuan Yulin chu arun kawa Yulin chuan Wenjin ne na chuan lau thong lo tur le a pasal hualin a rui la ya a thil soi lo ngai thatur chuan shil sepin Mr. Zhao chu avakwa a Zhao chuan khonge hmeichhe chu iko lem a lo ti chuan Wenjin chuan makti tak hian a lo mela Zhao bok chuan iko lem ti ya zo le chuan Wenjin lo ding renga mu chuan pan vatin boyi zan in chu minom pui ro ti in
a hmeichhe mut pui thin ang chuan bia in a kwa a wenzin chuan a ril ru chuan enge dika diglo po ka hre to lo pakhat kami hmangai ani a mase manro a min hmanga pakhat min hmangai tu ni in min hmang boka engzok nge ka thlanang a ti a chutia anin kwa lai reng chuan yulin chuan nunglama tang alo kis vele zat anuwa chuan ruma yulin nen chuan in kis zelin kan thil ti hi adik lo ti ma se anin hip ton dun em wang chuan anin thla thei chuang lawa chuti lai tho chuan jao chu pakhat hian run kwa lu tin yulin chu a be nga la una pa yulin Mr. Zhao chu ka shwai ho ma se heti em hian a rui ngai lo a ti chuan yulin chu ameng phok ta hle Mr. Zhao chu alo rui tak tak loin lemalo chang lekhi alo ni a thin rim hle karpona wensi le yulin anin kis lai te po kha alo mu ve ve khi alo ni mi tirin in yulin that tur chuan thu chu a pe ta ngal yulin be tur ra an kal chuan yulin po chu alo in ring ve rana ano pan lai hun ngai to le tin apa kha jaw chung ko pa ber ne na a poisa ba te a rul tur thu a shil chuan Mr. Jaw chuan thi tur chuan alo ti maka yulin pa a thi nu loka anu po thi ve ngalin chuta yulin chu an chia hloni tur chuan ti in kutte an thlak ta thina chung thil te awang chuan yulin chuan phuba lak ruk chu atum tangar ngar hi alo ni sinin thlakin jaw chu hmeichhe sang sang ne nuam tol thini in hmeichhia ompui lai chuan apa churon kalin thinrim tak chuan a kau nga la wenzin thalak te chu hmu tirin zu wenzin nen hian engtianga thui nge in thlen a ti chuan jaw chuan aniang hmeichhia hi chu an boring mama ti in alo changa apa chuan ani hi inei ngei tur ani inei chuan kan jaw chung kwa hi alera kan om theyang adu zong te hi en la nei ngei tu mangche ati ta mak maya ma se jin hang chuan ngai sam taka oliam vel mai mayin a me chitom pui te lam chu apan san le ta tho yulin chuan wenzin thlak chu a en ve reng boka zana chuan yulin chuan tun hi jaw chung kwa a ni sang rok za sari som nga pakhat ka omna che ani a kumrat liam ta khan kanu dam lo na awangin ka pa khan jaw ne na poisa pukin a ru le theinan hun tlem pek beladila ma se Mr. Zhao chuan thizok turin lo ti a keipo kumrat swang asal ni turin konchak min sain tir boka ti in jaw chung kwa wanga anu le pa a chan dan ngai to le tin phuba lak nan juwenzin chu na yatum ro le a jaw chung kwa ti chat nan manro a mana tum hi alo ni chumi zan chuan wenzin omna chin te chu chuin avapana wenzin chu acha nu nen thil e lo chhuakin jaw jing hang chung chang chu an lo soi du na acha nu ba chu ma ka hlan chuan an sira chuan yulin mitir te khan a chevel chu an lo en thlarenga yulin lo lu chuan in signal zewin chu mi te chuan wenzin chu pan ngalin an ti boi ta a chu vele yulin chuan chu mi te chu kutron thakin arun chana wenzin ne na chuan meichhia ma ni chawa hetiang lai oma that lo thu te chu a shila chu ti lai tak chuan wenzin chanu chuan atu khumarun wa in ni khwa shelawin om tangal mak wenzin chuan yuli ama hi ani leine min ti boi tu ti in lo chan tu zo ka ni thu chu alo shil ngal wenzin chuan yulin chu a ina shwai ho in alo har hun nga pa chuan yulin serte chu alo khoi saka yulin chuan meng chuang lo chuan i khoi du tok to em arun ti chuan phude uzokin yulin chuan khoi ange kan om ati a wenzin chuan ni sana ka kai thau thei si lo chia ka ina ka shwai top che ani hi ati chuan yulin chuan tho atum akutan lo phwara wang chuan thil omzia azot le wenzin chuan in thashung tak chuan ka chanu kha a huwa ngai to sia katana hlo om a hlawa ti khan alo phar tamai che ni kha miswali ni empty kan sha si lawa alo kir huna kan phel chawang che lo twari sham sham ro ati chuan yulin chuan ka chan che a ka kor phelin min phwara miswal zo ke wa ang si ve ati chuan wenzin chuan ngai dam dilin in bol tur chuan akal san zuya a in bol hlan chuan yulin chuan ol sam takin an phar na chu a phel ta ngal
Wenzin involve zo a chuak tur chu ba chu ma yolin lo ding ringa mu chuan phu thu tin eng thil ngei ti a ti nga la yolin la chuan a taksa chu alo en kwal wenzin lau thong chuan police ka khodon ania a ti chuan yolin chuan min phel ruaka min phar tu zokin ya eng chungei soyang alo ti chuan wenzin chuan ka phwar chan che chu ka inven himna na lom alo ti yolin chuan a pan hnai ta zela shower omna chuan lu zelin a hnai tel tela wenzin lau thong to chuan eng thil ngei ti ti in amel thangam to law yolin chuan banga nor betin lo oma omi hlawa ni lom ni tuna chuan lo om chua om mel khop mai a ti chuan wenzin chuan min thla ro ti ya tal chuan yolin bok chuan I chet lo tha zo kang I tawel hi atlak chuan enge thling le tur ka soi theilo a ti le chuan wenzin chuan eng thil nge ti tum police ka kol don tak tak ania a ti le chuan yolin chu nuin ole bero chuan khonge ka thom noi da ti in a bengbula chuan azot ta supa wenzin chuan o a balcony ya ti deuh nuain a changa yolin chuan phone phorin police chu ko lai I shil don ya ti zui le in a chuak ta ngal wenzin chu ba chu ma chuan a om deuh wangwanga a hnuwa chwa don chuan yolin chu a thom hno te ha fel vekin lo ding le wenzin chu a phule zuka yolin chuan iba hlo mel ve zana chuakin mi pa shrai ho to swang che ti in ain hera ma se ba chum a chwa ma chuan yali chu lo thlengin a chong thoma sha chuan a let le a wenzin chuan tingei lo let le ti in lo zot ngal yolin chuan ka chuak du lo mi an lo kal a ti chuan wenzin chuan o ka chanu yali ni chu ti in chwa mai chu atum yolin chuan eng tin nge kan soi fe anga ti in lo dang wat wenzin la chuan kanum re chuan soifia boi thak mai mai tia kala tum chuan atawel chu atlata thuta yolin lama in her chuan yolin chuan ako chuan lo khu vatin anin mel tarenga chuti lai chuan yali chuan kongka run kikin a om le om lo chu azota wenzin chuan chang ngalin yali chuan khapa kha akal to mo ichunga thil ti anayem ati chuan wenzin chuan engma ati lo akal bo to ti in a chang ta ringot yolin chuan engma ka mulawanya nakin dewa ka kalang alo ti chuan wenzin chuan ole ti hian kan reng do nem ni ti in a zota yolin nen chuan an lo la in kwa renga yali bok chuan engei ti renga arun ti le chuan wenzin chuan ka inbual ati vele yolin chuan shower lamanorin tui chu a her ho ta ngala anuwa chuan yolin chu ja company ya chuan le tin na thok te chuan company hong thei boina thleng te chu an shil ngala chin fel wata ngai thu te chu an soi yolin chuan an ti tur te shilin asem kwal ta ngala chuti lai chuan jin hang chu a office a du da taka chu in game lo khel vel mai maya yolinin na thok ho ti tur a shil zo chuan jin hang chuan nun na tlem te chawalom ti in alo ngai ho lam khopa tuna chuanin izei ve tel telani kha ati chuan yolin chuan company tan vekalom ti in a chang maya jin hang bok chuan ngei om tak chuan nuin ni e ui mi se chin chawin kongka chu an veng chin ti deuh kherin yolin chu a phekok ti fai tur chuan a shil som zata yolin chuak le chairman chu in tokin chairman chu a thin rim mel le a jin hang ma a chuan dingin hetiang khopa boina thlenga hian ilo la chu mai mai theia mo ti ya arun hau chuan jin hang chuan enge niwak tuna khan boi pui ani vek to alo ti ol sam eta apa chuan ken yolin ti le bokem ni hetiangai om te chuan tunge za ang che ati le chuan jin hang chuan eng tang pon ne so ma se jing hui group hi chu jaw ta ani thau thau baka kumsom ruk pani lai jaw chung kwa a hian anun na da khamnan contract ala nei thawa enge kan hlau vak na tur ui chaw mai mai lo mani ti in yolin chu angai ne ple a apa chuan ingai ne vela ke chuan ani hi jaw chung ko ta na mi nok sak le lo om takani ka ring tat ati chuan jin hang chuan lo om a pa I lau thong ma ma ni kha adam chung hian jaw lo ka tang hian akal bo theilo ati le a
apa bok chuan kiniulin hi ingai anga thuoi chu ani lawang kakuta anu le pa te an thi ti kha thei ngil su ati chuan jin hang chunui sukin keimani wangin vice president kin ani ve maya nilo se driver mai ani hi ti chia ta ol sam lutuk ati a kiniulin chuan banga wenzin thlak chu enin kanin mu le huna engtiangin nge do I thlan ke en cha khop mai ati sepa wenzin ina ho chuan jin hang le apa chu an lawin kom meka wenzin chuan alo kal chne zot nga la apa chuan thil min sir tir turin ka kawani hi alo ti wat wenzin thut thak nu chuan apa chuan mani deuh khan jin hang te company a hian boina oma mase apoi thui ma in jin hang hian a chingfel nga la chuwang chuan a hnen na changa inzir hi ka do a ti in a fak nga la jin hang chuan min fak ma mani kha angkal ine na changa zir tur zo ka lom ka ni alo ti wat chuta abel nui na ron text chuan uncle na boy pui tur ka nei sia ti in a chhuak ta nga la wenzin pa chuan mi pachat ta ka ni ana tho a ne so boxi a arin tak le ani ti in lo soye wenzin chuan kanin betor renga lom alo ti wata apa bok chuan mi chata ka ni mi pacha I ton lo hi ka hlawa lom ka fanu hian mi pasatla mai I lo shwai ho wang ti hi ka hlawa ni ati le chuan wenzin chuan ngai to le tin mi min zui ruk tira ni mo ti in lung oi lo tak chuan a zota apa chuan ka ti tur ka ti mai ani I lo ho lo chuan engma ka ti thei lo jin hang hi ngai hlu wang che ti in a zil zuya huna liam le dewa wenzin chu apa in blind date nei tura ati chuan wenzin chuan a chuan nu yali chu kolin blind date na akal pui tur chuan a soma yali in I date na akalo telvi angmo alo ti chuan wenzin chuan min endik sakang chu I fel kha ati tavel le lama yulin te thil ei tur chu ron kolin mi walama ngai thu chu an ron shila thil po ei man lo chuan an kal ta nga la an milam tur chu an nga la yin arun kol chuan wenzin te kha an lo ni a an han in mu chuan nangmo in ti in makanin ti dun le a chan pa in inisha emni ati chuan wenzin chuan ai alo ti wat yulin pon shingai lo ti ve nga lin an chelai dun le an kan turan thlen chuan yulin te chuan pona an lo nga ka jin hang nen chuan in me sha ti na te nei hin an ti nga la da thalanga chang chuan yulin in lo thlir renga mu chuan jin hang kin yulin hi I driver em ni ti in a zot jin hang chuan engtin nge ming shat inin sha em ni ti in a zot nga la wenzin in chan mai dan tur shat lo wang chuan yali chuan ko nga khan in me shat tir na te kan lo ne ya ko man nuam dun khop mai ti in lo chan sak wata jin hang chuan he mi lak lo pani hi kin niulin pa hian kan poisa tam taka ba a mase chu chungai poi mo lowin na kan pe a ti in a soya ole soito lawang ti ya anei chun som le don lai chuan abel nu bokhan arun ko le a na thil chuan lamin chang tur chuan na chuak abel nu chuan arai thu chu alo shila jin hang chuan titlaro ipai thei lawang nakina kapa muturin ka shwai don chanya ka mangai che ti in kol chu ada zuya ale chuan kongka a yali khalo dingin wenzin hi chat takai en kolanga yang no pan lai changa ka chan chaberania diklo takin iti turani lo ati chuan jin hang chuan yali chu potlokin akis ngal thora yali chuan president jaw engthil nge ti a ati chuan jin hang chuan ishelo derve lamo ati chuan yali po chuan lohnar lo chuan zut kwalin tu hmeichhe nge lo kol tu chekha ti in a zota jin hang chuan chu hmeichhe chu kahma a hi a om ti in du tho tak chuan anin kis ti a chuta yali chuan a sha chwa I hlau lowem ni ati chuan jin hang chuan I hlawem ni ti in a zota yali bok chuan I nei don ani lom ni ati chuan nei mo at nai lo ti in dokana chuan pom kangin du tho tak chuan anin kis le ngal mol mola chuti lai chuan wenzin la chuan engma shelowin a thian nu le a pasal hual te chu alo ngak ve ngar ngara
Anua chuan jaw company lo langin jin hang chuan neulin chu chingchi turin ati a chuta ini na isha chang turani nang hi engei ni ati chuan neulin chuan jaw chung ko ui ti in a chang jin hang chu ngei om takanuin ini na hi sha angche luwen chi khan a driver turin adu che a tarem ti sak boka en thla turin ka du che a thil ti engkim ka hne na iron report thin turani ti in golf khelna chuan atina yulin chuan ka shathia me ti in kalatum jin hang chuan ja ui chauta na thil poimo ber enge ti in zot le khera yulin chuan rin omna ti in a chhuak zui ngal jin hang chu in ti thei takin ngei om tak chuan anui zui suka wenzin chuan mi pakhat swal mel tak hi lo ruain I boy pui theyang mo ati a chupa chuan Miss Ju lungai su kickboxing hi kano pan lai changin ka thiam to kumsom ni chuang chu min ne tu kala mulau ati a wenzin chuan zirtir na peringo dro khoina lu tok su ti in a shil zui yelin chu lo thlengin Miss Ju lo ngak tur chuan an shila chuta sofa chuan michin maya mi pa khalo chu in alo in la cham hle a Kongka chu kalin yulin chu khoya tum takngal chuti lai chuan wenzin chuan a thi pha ngem chutiang khopa huat omani chuang lawa ti in yulin chu alo ngai to le siwang chuan man mo takin anom na lam chu apan takngala mase kongka alu chuan yulin lo chuak tur nen chuan anin to ka wenzin chuan iwa chasi ve ti in makti tak chuan a zot chuta yulin chuan nichna mi pa kha awa mela wenzin in enve chuan kha pa kha chhuata alo mu zal der wenzin chuan engi achunga thlenga ati chuan yulin la chuan newspaper lo siara ka chunga engthile muti atuma ka muthil tirta ni kha alo ti olsam eta wenzin chuan makti dewa en lai chuan yulin chuan a full time driver turani thu soin ain hmeichhe tir ngala wenzin chuan ka driver ni chuan ka dante I som turani pakhatna chuan thui oi turani a pahni na chuan engtik lai po in kamamo che in minute som chungin ilo thleng ngal turani pathumna a chuan ti in soimoi tur chu a she to law yulin chuan enge pathumna chu alo ti wenzin chuan kala shelo nakina ka shilang che ti in chabe chu a peya akal ngal yulin in an kalna tura zo chuan chang lawin akal zuya thomna dora kalin ka driver chu moi nai takin ain thom turani ti in yulin hak tur thui tur chuan ate tir ngala dornei tu in amanza tur bor zo chuan wenzin chuan million thum borvel ni ro se ati chuan yulin chuan amel ngal wata atnuwa an thui zo chuan wenzin chuan in thak tur chuan a shile yulin in thak mai lawa ading chu dan pakhat na kha lauti in yulin po in thak tur chuan a lut chuta a in thak la ya wenzin a lu ve wang chuan yulin chuan enge lauti don ti in a zota wenzin chuan in thak ro kalo enang ati chuan yulin chuan Miss Ju driver po hian mimal za omna kan nei ve ania ati a wenzin chuan ama a asarak laya mu kha phubalak nan tiang shim chuan mimal za omna mo o in thlakla ka mulawang engma kalo om ringotang tu emo angin ati deuh khera yulin chuan phuba mo ole ti in akor chu a phel zuya wenzin chuan a taksa moi lutuk chu alo en dau dau yulin chuan tikhan ilom to em ati chuan wenzin chuan tingei dule police kola ti in ti som tur chuan a shille chuta yulinin ake korji para phel cha chu wenzin chuan ranglu tukin amit chu a hup ngala yulin la chuan ngal chho in thlak na chuan potlutin parda chu azar phui zuya tinge I en lawa thuoi takin I thu ka zoma ati chuan wenzin chuan I hurlu tuk ti in hacharo ti in amit chu ala hup charchara yulin chuan chhaipa chuan ka hak chuan I mu thei don leinem baka I taksa ka mu vek ti ya noi sukin a chuak zuya wenzin chuan ala ding renga muti in kin yulin shero ka chwa me lawang che ti ya haulai chuan yulin chu in thlak zawin aron kawa wenzin chuan a entareng
atuka chuan wenzin chuak tur chuan kiniulin minute som chungin ati lai mekin iulin chu ama atakarun ding ngal wenzin chu apa le midang ho nen in mukhomin apa chuan vo in na ka kau khom chan cheu chu engkim hi lan chhon ka du wang ani ka upato a fenghua chamber hi en ko langai to ani ka share zung zung I mingin ka da vek to ati chuan wenzin chuan awarang te thut ve pa alo ti a apa chuan ka upato tu emu chuan en ko langai don thawa lom ti lo changin chumini chang chuan wenzin chu sumdon na lama mi chi sang sang kwalin a boy chin le a chuti lai po chuan niulin chu lo boy ve le in wenzin chuan ke ai po in CEO ang zo ka lom mi chi sang sang mu in a be kwala ti in mak ti tak chuan ngai to a zana an ho lama chuan niulin chuan miss ju tinge ju mention a I chen dai lo ti in zo ta wenzin chuan ka du lo tu po moi so an polai ta poisa wang chawin chibai min bu ka min za tak tak lo ma nia chen ka du zok ti ya chan chuan niulin chuan anau pan lai ya apa in Mr. Zhao ne na za ngai na adi lai kha lo ngai to le ta in an thlen chuan wenzin chu a hil bunin an no pila wangin akal thalei thei lawa niulin chuan vapum na lin ina chuan na lu pui nga la akal don chuan Miss Ju mi hi poisa wang chawa chibai bu kan ni ve kher lawania an hausak ve theitan ani zok ma se nang chu I hausa a ti in a chuak zuya wenzin mu don chuan secretary in run kolin naktuk board meeting inei dona file ho kha ti fel nga la nga ya ti in man mu angai thu chu arun shila ma se a laptop ka ra wang chuan man mu takin niulin chu a call ngal chuta iulin chu rei lo te ya laptop keng chuan lo thlenga wenzin chuan makti takin iwarang ve alo ti iulin chuan mini som chungin ti kha ti in lo chang le ta wenzin chuan file ti fel zo chuan tukvir chang chuan po na iulin kalkwal chu a thlir zui terenga iulin in lo mel chawa anui chuan wenzin chu alai le a amani ya iulin in thlak lai a ena atak samoi tak te kha ngai to le tin a thin lung chuan iulin chu adu ti asya a atuka chuan board member te nen chuan meeting in raman na asiam te chu ashila ma se member te chuan president din mun ilwa tur hi ka soi se lo ma se ilano pangbok si a kan hlau thong ani ini na ichel no chang hian stock hi ala in up mi alawa anti chuan wenzin chuan ka share zong zong hi pe vek tur chawin min du em ni ti ya azo chuan o chu tyang deuh chu ti in an lo changa chutia anti ti lai chuan kara chang iulin chuan lo ngai thave vekin aruka wenzin puitur chuan ra manna asiam tanga la zana chuan board member te chu kau khomin engthile mo hian awawa he USB chaifa hian engthil nge omin shat karing contract hi in sign du lawani chuan in kal thayang ati chuan pakha chuan tu chungai ni ati in lo zot iulin chuan driver ti in osam tak chuan a changa le lama wenzin chuan apa ni na board member ten a share petura anti thu shilin engtin nge hetia ila chut mai moi thei company ka kutai da ve le khang mi phakar te khan an mi sia an chuang nga lania ati chuan apa chuan ngai sam deuh chuan file lo pe in he hi en ma support jo an share zong zong an hlan vek to tuna chuan engkim hi ithu hnuaya om vek to e alo ti chuan wenzin chuan file chu enin makati le a apa bok chuan an zia ka sha thai china osam takin an share hi an pe mai mai lawang che karin dan chuan inung lama chang tu emo in apui che ni mel ati chuan makan ti dun hle apa nen chuan in ka yin apa chuan ipualin driver te ilo ne ya ani hi ani thei mai lawem ni ati chuan wenzin chuan driver sata ve mai mai alom alo ti a apa chuan kan ram chunga top student ni a ma se azir na cho sanin jaw chung ko tan nung lam atang na athok char chara lom tu na jaw chung ko ma son na po achan ve hi ama thorim ra ania chuan jaw nen hian kumsom ra chung chu contract an sign boka ati chuan wenzin chuan kum somrat mo ti in makalo ti hle apa bok chuan in musin na tor tir hi thil thalo takani mi chak tak ni in midang hnuaya akuna
mà xe thiếu tùm sang ta cái này nghe yang tí in soi lệ là mà chang han chu abial nu chuan ron mu in anau pai chu alo la te du lawa jo chung ko fanu kha nu puya i nei do nem ni ati chuan jing han chuan zai tak chuan ka chung ta du thlan chu ni lo se ka nei lawang nang hi ka nei ang che ti in thiam tak chuan a thlema hun chu a man pui le ngal zat wenzin chuan apa thil soi te chu ana thopa chuan alo ngai to le ta yulin ne na chuan company share zong ka nei vek to ti khai sha MT ya zo chuan yulin chuan kalom puya che alo ti ringot wenzin chuan i ngai ven mi alawim ni ti in a zot li a yulin chuan driver ve mai alom ka ni company chung chang chu kalo ngai ven a chul na hlei nem a ti a wenzin chuan akor ngonga thamin kalaka hian thil ze pi nei ti ka sha chwa vai chuan a ti a yulin chuan i thu ka zo mang lo ti in chutia anin biak lai chuan jing han bial nu nau pai khan ron kawin acid tui chuan a ron the ma se yulin chuan a ko tin lo dang man hlawa anuwa chuan yulin kut pem chu a tuam saka chuta jing han chu ron kalin ngai to mel tak chuan i tha em tu thil ti nge ti in ron zot ngal wenzin chuan ka shebik lo hmeichhe pakhatin acidin min the a ati chuan jing han chuan ina MT in a zot le wenzin chuan na lo ma se ki yulin ati lai chuan jing han chuan yulin chu bengin engtin nge wenzin hi event him kan pui hwala ni ti sia ni lom ni ti in an khum ta ngala wenzin chuan lo dang vatin tinge kuti thak ngota ati chuan jing han chuan chuak ngal ro ti in yulin chu akal tak ngala wenzin chuan yulin chu khongai le in enjoi vongvonga anuwa chuan apa chuan wenzin chu jing han nen engte thuingi an kal to ti vel chu aron zot wenzin chu amu chele in jing han in yulin ti dan te angai to le ta apa ne na chuan ka phone thi don ti in chuan lam siamin ada ta da ya step zo thak don chuan yulin thil ti sakte le an hun man tun to te chungai to le tin step to phi ka ke veilamin ara ma sak chuan in koptur kan ni ti na anya ma se ka ke ding lamin ara ma sak zok chuan a to vek ti na ti in step chu zo in a chiar tha zela chuta a ke ding lam chuan ara top don chuan ma hun kan nei lo tak takem ni ti in apa in midik lo I thlan ka hlawani ati te khangai to le tin a ke veilam chuan arab zoka pa ka ti pal ti zui sepin yulin thlan chu atum ta zoka lelama yulin chu athin rim shik thlak nan alo in soi zoi ve meka jing han bial nu nen khan in bia in jing han hian anei du chuang lawang che ti ya shilin a bial nu chuan a oi law jing han hian min mangai lutuk ti in lo kon fi hle a yulin chuan thu nei na le poisa che a mangai ati chuan chu nu chuan engwangin nge karinang che ati lai chuan jing han chuan yulin churun kolin ki yulin khanu kha thadro acid ten alo thenga ma molutuk aron ti chuan chunu po chuan makati le a yulin chuan president jaw arai boxi ya ati le po chuan jing han chuan thatla ka ti chuan thatla ni mai isha MT in thin rim tak chuan aron soi yulin chuan chunu ne na chuan du thlan turin MT in azota chunu chuan enge ti tura min du ti in azot yulin chuan thopui tur chuan a som tak ngala yulin chuan jaw ten an chung ko chunga an ti te awang khan phuba lak chu atum ru hle bok atu ka chuan wenzin chuan yulin chu kawin chulapek thu chu a shil yulin chuan ka chol don mo tinge ati chuan wenzin chuan lom thu shil che ka duwa omlo la chu ka hmaya chhevek dona ati chuan yulin chuan Miss Ju Feng Hua group president inia ven himinga ya lom ti in a chang wenzin chunuin karta phora heta hian million nga oma zang na domna ate chuan yulin chuan ka khuthi tiang khopa a hlut klo ring lawa zang na domna danga omem ate chuan wenzin chuan adangila du amo alo ti wat yulin bok chuan thil sherei thei tak mi hi kanya khuma pharbe kani kha ka thengil thei lawang adike Miss Ju ati chuan wenzin chuan ki yulin kal thulu tuksu alo ti chuan yulin chunuin thengil ro chutia vo in holiday ani chuan ka ompui lo mayang che ti in kalatum wenzin chuan
poisa hi idu lawem ni ati chuan niulin chuan kart chu melin kalomi ti in a kalda ya anuwa chuan wenzin chu kol mang chunga konga kalin mi tu emo hian anron kidnap da ringota building ro san to hian phuarin pakhat chuan email chale mai ati a pakhat chuan infiam puila lauti in an han in haule ri wenzin chu chonga tuma mase a mui an charwang chuan pakhat zok chuan isoi du chu ka shalom mase heng thil hi mi poi isoi wang vekani hi keini chuan kan na kan thok ringot ti in an kal suna an pia chuan kar dengin pakhat chuan he nu hian tu poi chunge soi ati chuan pakhat chuan mi bel pa chu saka alauti tunge ati le chuan jaw group president janghan khamule abel nu kha raya he nu hi aron enroll ve a athilo hi amak zok ngotalom ti chuan wenzin chuan an thil soi chu alo she phave vek chu ni in esita the tu nu kha angai toilet nga la chuta aril ru chuan kiniulin min chan ro ti in alam mol mola chuta reilawa thom ron omin wenzin chu yeulin chuan ron kowin kidnap tu te chu aron soi sata nga la wenzin phuarna aphel chuan miss ju katlaya ka tipal million nga kha atok lutuk ati chuan wenzin chuan lo kwa nga lin a chap ta ringot inan ho nu chuan yeulin chuan mi poi soi na yim ni ti in a zot wenzin chuan neilo ma se judging han mingan soi chu ka sia a ati chuan yeulin chuan ole ti in hadam tur chuan a shil mamoi ne cha min kaudon nya ti in a thau chu wenzin chuan kal lo tur ti in a pota yeulin chu thun yam le in pona ka omdon alom minute som ati lai chuan wenzin chuan lo ki sin dan pathum na thi suang che ati chuan yeulin pon kis ve in bol dun pa chuan du tho tak chuan hunan mang du na wenzin chuan kawoi ni hmuna atang che khan kalung phu hi atopa ka ngai to na mai mai ni ka ringa osam takin mi ka mangai mai mai tur ni law mase ka ngai to na mai mai ini lawa ati chuan yeulin chuan dot ka shil che hlau lawem ni ti ya zo chuan wenzin chuan dot min shil chuan kum khwa in dot min shil zok ro ka swang to na changa har chhuak ka do lau ti in yeulin oma chuan lung oi tak chuan na be ya yeulin po nui ve vur vurin aril ru chuan dik tak chuan zwan zwan ka ni a mase kei po ne he mangrama changa har chhwa lau hi ka do ani ati sep atu ka chuan wenzin chuan kidnapping chung chang apa shil chuan apa chu thin rim hle in judging han kan be nga lange awa hwai zok ve ati chuan wenzin chuan login pa hemi ka shil chan che chu a masa in mintur to lo na na ni a adota arukin uluk taka chui turin ka do che mase thil engemo makde omin ka sha judging hani ainrol tak tak ani chuan anni ni na inbyak po ka do to lauti in a shila apa chuan judging han alo inrol tak tak ani chuan jaw chung kwa hi ka chwa hau lawang ati ve a chuti la chuan wenzin chuan message dongin pa ti turka nei ti in man mo tak chuan a ho nga la ina chuan yeulin chuan lo nga kin atnung lama changa ko in anin ki sa wenzin chuan tinge min lo shwai lo ati chuan yeulin chuan ngai dam dilin atan ei tur lo ba sai thu chu a shil anin kop chu an hlim dun hle a wenzin chuan iti cha e kapu driver ti ya chai zau chuan yeulin chuan ithin lunga chuan driver chau kania ati chuan wenzin chuan nuam lo chu ati le deu yeulin chuan ani chuan ngai to that ka ngai don ani hi khoi zok nge ka ei masakang ti sepin wenzin chu apom kang ta no la anuwa chuan jing han chuan thil pe khai chau chung chuan wenzin te in chu lu atum mase mei chuan lo dangin president jawin a mudu lo thule le mai tur chuan lo shila jing han chuan lu cha la tum po chuan mei chuan abik takin mu chi adu lo thu chu asoi ti in a kalsana wenzin chu jing han in lo kol po chuan ala du lo maka parking na lam apan chuan jing han chuan lo nga kin wenzin tinge tun na hi min mu du lo ati nga la wenzin chuan engthil ngei ron ti in a lung oi lo hle jing han chuan ka koli chang du box si lawa ati le chuan wenzin chuan
Zhao Jinghan tu na chang chuan nang le ke hi in mu chan tur kan nei to lo thil thleng te kha ngai to chang ma saro ati chuan Jinghan chuan she thiam lo takin eng thil nge thleng ti in a zo ta wenzin chuan mi I raya minin rol tir boka ati chuan Jinghan chuan wenzin ka soi fia the ngai tharo ti ya pan chuan wenzin chuan lo du lowin kara chuan a chulu ta kiniulin khalro ati chuan Yulin chu che lawin a ding renga wenzin chuan kiniulin khalro ka ti chu ati le chuan Jinghan chuan Zhao chung ko hnoi thokania Zhao thu chau a zo mang a lo ti chuan wenzin chuan a tha I du za chu soiro kiniulin hi kaleyang ati ta mak Jinghan chuan wenzin ti khan ti su nakin loka Zhao mi le sa hi ita vek ani don thawalom ti ya a thlem chuan wenzin chuan ai a man chu soi mai ro kaleyang ati le a Jinghan chuan Yulin Miss Ju hi tha ho photla company ya ilo le don ya ati chuan Yulin pon o le ti in kongka chu a hon sak zu ya wenzin chu Yulin laka chuan lom lo hle a inan thlen chuan akal taw ta mak Yulin chuan zui zelin wenzin chuan engwangin nge athu kha ila zom reng chapawna inei ve mia lawem ni ati chuan Yulin chuan Zhao chung kwa ne na kan contract kha ala zo lawalom ati ya wenzin chuan contract chuan enge diklo bo chhiala aman chu ka peyang engzat po chu ni se ka pe mayang ti in Yulin tan chuan ain hwam thui hle a Yulin chuan min ngai thate poisa wang chau po anilo ati chuan wenzin chuan a chan chu azot Yulin chuan arang man na siam te ngai to le tin ka soi thei ri lawani ti in a changa wenzin chuan engei theilo zalen na ka pe thei che anra be tura reng hi in duem ni za na inei ve lawem ni ati chuan Yulin chuan o itidik ke hian za na ka nei lo poisa a le thei ni in driver I thu zom tu mai ka ni bok ati ve ta ka chuan wenzin chu in thiam lo le in ka soi tu mani lo ati lai chuan Yulin chuan kol dongin ka kal phota nge ti in lung oi lo tak chuan a chuak zuya wenzin ina au zoi na po chu a chang to lo Jinghan chuan thaturin ka ti che ani lom ni ati chuan boy pui felani to ti in a changa Jinghan chuan ani chuan engtin nge juwen jin hian khanu nen kanin zom na kha a sha thei ti in a zot Yulinin a sha lo thu soi chuan Jinghan chuan thin rim tak hian uluk tak en thaturin ka shil che ni lom ni ti in chingchi tur chuan a shila Yulin chingchit mai tak lawa chuan thin rim zwal sawin chingchi tur chuan a shil le Yulin chingchit nu chuan anunga chuan shui chuan a vole tak nga la Yulin chu thin rim ruve hle in a chung te ta na phuba la ngei tur chuan a in fui sau sawa zana chuan Yulin che na hmuna chuan wenzin chu alo lang hlola Yulin chuan engtin nge helai hi isia ti a zotin wenzin chuan ka ti pal khang thil kha soi lo tur kania ti in na kwa a ma se Jinghan vuak na wanga thisen chuak chu khoi fu in thisen mo ti in a meng phok hle Yulin pem te chu dam doi hnoi sakin heng hliam te hi Zhao chung kwa atang in a yem ni ti in a zota Yulinin o lo ti chuan wenzin chuan ani chuan ti ngei tur ringa ati a azole chuan Yulin chuan a chan chu ka ru le theinan Zhao chung kwa te hian kanu le pa thatin fasha amin siama ni tin hian phuba lak du na in ka khachin kumsum ria chung tuarin Zhao Jinghan hliama omin ka chapaw na te da tha in atan ka thoka keipo hian kalsan chu ka du ma se kanu le pa nun na kha I mu ang hian engma ka nei lo ka in chu mana about to a ati chuan wenzin chuan kwa in ka ti palani ati a Yulin chuan heng thil te hi a zo huna nget takin ka wanang che ti in a kisa chuta a phone ron ri in chang tur chuan a kalson chuti lai chuan wenzin chuan in chung te chu lo en kwalin room pakhata Yulin ro man na siam thalak in tar le ama chan chin a lo chui zui na te chi sang sang chu mu in mak te tak chuan en kwala
Yulin chu lo kalin tinge hetai aron ti chuan wensin chuan board member te ne na an thil soina record chu lo play khumin kin Yulin keipo hi iro man na singa mi kani adikem ti in lung oi lo tak chuan na zot Yulin chuan ka soifi ang ti ya apan chuan wensin chuan eng chunge soifia tur oma ka officer recorder da a bara thil thing te po tumlok veka ni boka share te po kha chuan kidnapping kha nangma ro mana ni boka ati chuan Yulin chuan min ngai thate ti in khoya tum ma 7 zin ril runa chuan min khoi su ka ngai thadu lo kin Yulin ka ring che asin ma se I phubalak na ata na man ro mai ka ni a kin Yulin min tin na khop mai ti in thin rim le ril runa tak chuan na chwa ka wenzin kalnu chuan Yulin chuan zu inin mangai na akatluk lu hi ka ring ngai lo chuan he hmeichhe hian min mangai tak tak ka ring mea lo boka ti in an ril ru chu anin tin na tona wenzin po Yulin ne na an hun man dun te ngai to le tin a ril runa chu zuwa in tarenga atu ka po chuan zu tam tak nen lungai taka achut lai chuan yali khalo kalin aron ngai to hle a wenzin call ila thei si lo company ai box si lo ti in thilom sia chu azot nga la wenzin chuan chap chung chuan kin Yulin in min bumani ti in thil thleng zong zong chu a hril ta veka yali po chuan makalo ti ve hle wenzin chuan engwangin nge heng hi ka chunga ati ti ya zo chuan yali chuan engdang nge ni chuangang hetiang mi pa hi chuan poisa le thu nei na du wangin mi hausa an bitum china lom engtin nge jaw jing han ve ti ya azo chom chuan wenzin chuan ani pon min bum bial nu lo ne ya ati chuan ya li chu lau thong ru nga lin tu hmeichhe dang nge ti in a zot le wenzin chuan a bial nu a rai thu a hril chuan ya li chuan a oi lo thu le a sha swal ani a rin thu chu a hril nga la chuta kongka churun kikin yali inawa hon chuan jing han lo ni ai engei run ti don ati chuan jing han chuan wenzin karun zong ti in chung chu alut wenzin chungai to mel tak hian I tha empty in a pan nga la yali chuan jaw jing han hilai chang hian chhuak nga ro nang ni yang mi pawang hian wenzin ril ru na a feldo angaron kha tum ve lo mai ro me chadang nein fa hial in neya tuna wenzin ron ti buai tum li amo chuak ro ti ya alo hau chuan jing han chuan ka chuakang ma se engkim chiang taka soifia vek ka du wenzin khanu kha kan company na thokla yan ya min ti buai reng zela voitam ka nar to ma se ril rulam chan lo na alo nei ka ring phamya lawa ti na che ka du lo en liamin a re ve mai ka ringa ma se naw pa yin min pu ai hetiang hian ati na che ka ring lawa chuan he company a thona record le ain en kol mek na ti in paper a pe yali nen an en chuan rilulam boina anei tak tak ani hi ati a jing han chuan wenzin ne na chuan min ring ro ilaka diklo taka ka du lo ati chuan wenzin chuan kwa in alo rin swala wang chuan ngai damadil suya chuta anin kwa lai ring chuan yali nen chuan in melin anin nui zuya chung zong zong chu yali le jing han ro man na lo siam dun vek ni in jing han chuan Juwenzin in min ring to lo ti in yali chuan chung chu I boina tur ani chu alo ti maya jing han bok chuan a best friend ni lom ni nele le turin le min chan puila ka du ti in a so ma yali chuan ing anga nge min ngai ati a alo nyal jing han chuan million hriat ati chuan yali po chuan nar thailawin alo rem tingal maka chuta jing han chuan thil pakhata min puile la ka du wenzin hi kala khoi me alawa vo in chu khum lama ompui ka du ati chuan yali chuan jaw jing han ikal thui mama ani wenzin ne na in mudun theinan puitur che in min du amo ati a jing han chuan wenzin mita chuan mi pa fel takani a chuwang chuan min puyang che atile yali chuan du lawin kalmoya tuma ma se jing han chuan zei taka thlem le in me chedang ka mut pui I rem ti lawem ni ati vel yali chuan in fiam na mai lom ka boina tura ni lo ti ya changin du tho tak chuan anin kis le nga la wenzin ne nanin kwa reng lai po chuan yali nen chuan kut anin van suya chuta yali chuan an ra man na ang chuan an pani chuan akal san ta nga la wenzin chuan jing han thil pakhat min tiam ro
min bum ngai su o a ti a jing han chuan ka tiama che ti ya ke sa tum lai tak chuan wen sin pa chu lo kalin jing jing tingi ko li chan lo a run ti ngal jing han lo om ve mu chuan lung oi lo tak chuan nang hi tingi hetai om ti in a zot ngal zat wen sin chuan pa jing han hi a ma thil thleng soi fia turin lo kala a lo ti wata mase apa chuan eng thil nge chunga thlenga karwalin lo horo ti in a kai chuak ngal mak jing han po chuak ve ngalin pona yali khan alo nga ka iwa zo ma ve alo ti chuan jing han chuan apa lo kala a ai o mai do nem ni ti a kwa chuan yali chuan a rilunat na chan in i ring tak takem ni a ti vel jing han chuan eng dang nge ni chuangang a ti a yali chuan million khat a ti le chuan anui suka nia liama wen sin po na kal le to in a rilunat na te awangin na a thok thalo hle a na thok pakhatin project chungchang vel lo shil chuan judging han mutur chuan ja group lam apan tanga la company awa thlen chuan newlin po alo oma jing han chuan engei lo ti don a ti chuan wen sin chuan judging han min nei du empty in a som nga top newlin pon alo en renga chuta wen sin chuan a som nun li a jing han po chuan o kan yang che a ti ta ngal wen sin chuan thalia in hual na party kan na yang media zong zong so mang che a ti chuan yulin chu a ril ru chu alo na ru le a wen sin chuak chu zu yin eng thil ngei ti kha ti in a zot wen sin chuan tinge ka du du pasala ka nei thei lo em ni ti in a zota yulin chuan tunge ni sha em ati chuan wen sin chuan I ro manna engtin change kalo ti boi ti in anui saka yulin chuan a thlak takin cha su in soifia na hun to min pero ati chuan wen sin chuan soifia ngai lo ka hmanga ya pasala ka nei bukang tia kala tum chuan yulin chuan potle ta rekin soile te ati chuan wen sin chuan amite en chung chuan ka hmanga ya ani kha ka hmanga ya ni ati khum mol mol yulin chuan na case ta ngala chutia anin case lai chuan yulin chan pa khan alo mu chuta wen sin chuan yulin chunem sunin akal ta ngala chumini chang chuan jing han le wen sin te chuleng chuak ta fawin yulin chu an driver ani wang chuan riru na takin an leng dun chu thlir thinin she omati ve hle a sin ti ra kan mu li fa anin kai khalo langin jing han chuan yulin chu mi tirin aman tira jing han chuan kin yulin I hwai sen hle mai ka hnung lama chang ka hmeichhe lo fiam kwal ngama ti in thil thleng chu alo shevek to a yulin chu soi sak shep ni in enge an ka kalter mai mai lawang a ti khum ve mak jing han chu noi sukin kumsom paria chung ka ui chau I lo ni to a mase tu na chuan hmeichhe awangin ipu chu I se ta ni hi a ti a yulin chu nuin chila chha khuma min thadro ati chuan jing han chuan silai na tin a met puak ngala chung thil chu yulin mu mang ni in a har thuta chuta kol dongin amu mang angcha chuan jing han chuan alo kawa jing han bullet thlen chuan jing han chuan ke yulin ka ngai to na sa a kan jaw chung kwa hian kum tam tak chung chu ilaka swal takin kan oma engtang takin nge min huat ati chuan yulin chu thowa yin Mr. Zhao I ngai to na sama mani kha ti in a chang jing han chuan he kon chak wanga soi mai ni kha nak tu khi wen sin ni na kanin hual na party ania nakina chuan pasal le ka fa te pa ka ni to do na engkim hi ti to ve ka do tu na chang hian he kon chak hi ti to pani e ti in kon chak chu a pe yulin chuan mak ti tak hian na mela muang cha nga kon chak alak don chuan jing han chuan paper chu pai darin anuya yulin chu an lo man bet ta ngal jing han chu nuin lim ka chang thia mi ti em ke pun ataka angka ti tia re kin fing fiawin tu po bum thei tu ra ilowi nga yem ni ma se tu na chuan ilo hwai sen ta hle mai ke chao jing hanin ka khoi lo me cha po I hlo thlinge a ti chuan yulin chuan min thadro alo ti jing han chuan a ol sam viawa ni lom ni inu le pa te po kha jaw chung ko tha an ni kha a ti le kher yulin chu a thin rim hle a tuna chuan inu le pa te nen inin mu thei nan thil tha ka ti sakang che ti in silai chu a lo ta yulin chuan
min that ro alo ti chuan jing han chuan I khongai thlak hle mai ti in silai chu akap puak ta popa chuta wen sin chu amu achang har thuta mei chuan in nei kor hatura tho angai thu aron shil som zat mo kor chu ha in an chei mek lai chuan wen sin chuan niulin chu bia ka tum ngar ngara ma se ko chu achang theilo chuti lai chuan mi pa pakhat hian in lo sha em darkar ni lam ta khan king shwai ro ta accident a oma aron ti chuan an sha thu lo soin mi tha ani thu an soile phei chuan wen sing chu hlau thong ngalin a ril ru chuan ke niulin nangmai ni theilo wang ti in mo kor nen chuan atlan chuak ta ngala mishing te hian thil ti theina danglam tak kan neya eng angpon mi tong nema la itana mi bik chu ishena theyang a chan chu alo na ya piang che in alum na chu isya anga ti in niuli ne na anin hmel sha chan na te chungai to le tin ki niulin khoya ngei om I thi theilo ti in atlan zela tlunnokin ke long chuan a ke thi thleng chuan tlan le zelin konglai taka chuan atluta nok mahun ka nei lo tak takem ni keima du thlanna ve ka ni ti in leya chuan amuta hle hle a atu ka chuan in hual na party chu mangin jinghan chu lompuina an hlan sup supa wenzin chu ruma omin yulin chu bia kala tum ngar ngar atlang theilo wang chuan angui hle a lelama party na chuan ya li chu loading ve in jinghan chuan enge he tai ron ti ati chuan ya li chuan tinge ka best friend in hual na party ya kal theilo wem ni ti in a chang jinghan chuan midang nu puya ka nei mu shomi ti lawem ni ati le chuan ya li chuan nuin in hual na moi moi lom Mr. Jao ka thin lung ile nei theye ati chuan an nui dun saka in hual na hun ser chu mangin an pa ni chuan stage a kau chuakin an pom le pom lawan zot jinghan chuan apom thu wa soya wenzin an zo vela chuan wenzin chuan yulin ne na an hun man dun lai hlir chu alo ngai to a chan ma chuan yulin ngei mai chuan apom lo thu aron soi tamai wenzin chuan amel ngal wata an lama lo pan chuan jinghan chuan makti takin ki yulin alo ti yulin chuan nitak lo lang tur ka ni lo adikeme kanu le patinen in muto tur kan ni e ati chuan jinghan chuan thil the ni lo I thidai to alo ti chuan yulin chuan chutiang tur chu ania ma se kala damani hi ti in a chang jinghanin aka ma cha khan yulin chu loin ring lokin a chan pa ne na kha na kal ma sa a jinghan silai mu lo thlak turin a shil lok diam hi alo ni jinghan chuan guard kawin pai chuak tur chuan a ti ngala ma se yulin chuan mic la in awak vak su helaya hianin jaw chung ko ui chawa umlo ti in mi puilam chu a hoya vo ina ka thu pon chwa tur hi kan drama chan chin poimo tak tur ani a in lo record don nia ti in soi som le an lo ngai chang ta chapa chuta yulin chuan kumsom liam ta chung khan jaw chung kwa te hian billion thum ei ru in official te an tham boka ti in until ti asoi lai chuan jinghan chuan engfin fian ngei nei alo ti chuan yulin chuan mi puine na chuan in kuta in file ken chau kha a chen khat chawani a contract le thlak dang te chu in company email a thona ni ang ati a jinghan pa chu thin rim tak hian nang milak lak lo alo ti chuan yulin chuan ni e khatianga min kau tu khan kanu le pa min tha saka ati le chuan Mr. Jao chuan a thuloi lo soi hi ngai thlak sak du su alo ti ve a chu ve le yulin chuan a thil soila record chu aron play nan ta maka Jao jang han hian me chidang kopin a ming chet na tur hlia khu nan mi a thata ti in a bel nu thatu ra ati lai chu aron play le a jinghan chuan midik lo I thata ni alo ti chuan an mel ta chup yulin chuan ka that le nem so ta so na ati chuan a bel nu chu mi pui kara chuan a lo dinga jinghan chuan wenzin ne na chuan min soi via ti ro ati chuan wenzin chuan kal san makin yulin ne na chuan tingi ka ko li lak lo ati a yulin chuan chatta ka pon chwa theinan thi anga ka omanga ya ti in a chang jinghan chuan wenzin engtik lain ati chuan wenzin chuan ram man na hian ka telin jaw chung ko te nom lutuk wang hian
he rahman na hian katelani ti in a changa khatia yulin rahman na a mu chwa khan yulin chuan jinghan le yali te in kop chung chang kha shilin anin fiam na atel tur chuan a shila wenzinin tinge heng thil hi ti ati chuan yulin chuan anni laka changa tal chhuak thei turin thi anga min ngai angai ti in a shil jinghan le apa chu police te chuan an thil ti swal te wang chuan man ngalin jinghan chuan jinghui president kani hi min man thei lawang ati chuan yulin chuan company share zong zong ka kuta president ini to lo alo ti chuan jinghan chu thin rim hle in police te chuan an kalpui ta ngala anua chuan yulin le wenzin chu ko nga kal dunin wenzin chuan I thil tum chu I hlo tingem ti in a zota yulin chuan kum som pariat mumang ang mai ani ati chuan wenzin chuan I taksa ser te khan mumang ani lo zia ati lang jaw te chu engtin nge ti in a zot zoma yulin chuan andam chungin jela hunan mang to ang ati chuan wenzin chuan enge ti le seli tume chairman tharmo ti in a zot le a yulin chuan driver chatak ni katum baka tia kwa in dan somthumna ka kalsan ngai lawang che ti in lim tak chuan anin case ta vong vonga atop ta